Chibai ule awle hei vawiinah hianin TKP Sophaileng unit umm Sadraka group ten Puma lawma te lo kan vat a ah Pu Vi Lawmthanga a ni a tichuan hei chawhma in kan zo der mai a khitah thlamah kawngpui bul lawkah khian ni kum chulah kan nula pahnihin eirawng an lo bawl a min lo nghak a tichuan chaw ei turin tunah hianin kan let chho mek a ni hei kuminah Sophaileng khua tena kan lo neihna hmun hi Phaileng atanga hmar lampang ah a ni a khi khi daite tlang a ni a aw daite tlang hi chu kan hre fo tawhin kan ring a kan rawn ti lang fo tawh a hemi phenah khian a hnuaiah khian khua kha a awm a tichuan hei hi vahchap a ni umm kumin lo hi hei nikum lo ang deuh khanin inzar au. Deuh khanin hei an han in tlar thla leh kha nia nuam leh dawn hle mai a hmun hrang hranga a bing a han neih dun dun ang chi te hi a khawhar thlak thin a hetianga inzar au a lo han neih te hi a nuam ve em em thin mai a tin ramriah ang chi ah te pawh hian han in len pawh zung zung theih te pawh hi a ni ve thin chu chu. Hnathawh ti nuam tu te pawh hi ni ve fo a, hei an chap te pawh hi chhah tha viau hlawm mai a, eh khu khu lampangah huan a lang thui lutuk thei lo va, an la in tlar thla zel a, tichuan hei saw a lehlam te saw tisawn an awm a, tin khi khi lai dai te. Pang a hnuaiah pawh khian khi ah mi pahnih lo chu chap hmuh tur a awm bawk a heng hi nakinah a han hal anga kang leh hum hum mai dawn a ni hmuhnawm tham leh khawp ang khawpui lama awm tun hma thingtlang lama lo khawsa ve tawh thin te tanah hianin hetiang ang kan video te hi kan rawn dah chhuak ve. fo thin a ah eng nge tun hma thingtlanga lo khawsa a lo neihna kawngah te theih tawp lo chhuah thin te khang ho te khanin hetiang a han hmuh te hianin an lung te a leng thin a tin ni e hetiang ang zopa hna Tun hma kan pi pu tena eizawn nan ber an lo hman thin kha a la ni a, hei tunlaiah hi chuanin a tam zawk hi chuanin lo neih hi kan bansan tawh a, amaherawh chu eng emaw zat lo neia eizawng te hi kan la awm nawk bawk a ni. Chutiang te ni vang chuan tunlai thang thar tam tak tan te phei chuanin heng vahchap te pawh hi a hmelhriat loh viau theih mai a. Ah naupang deuh ho ah english medium atanga rawn eh sei lian ho te tan phei chuanin hetiang ang tuna kan thlir mek ang chi te phei hi chu eng nge mawni leh han tih mai tura zawhna lian pui pui neihna tham kha a tling tawh tlat mai a chutiang khawvelah chuan kan awm a kan ram pawh hma kan sawn zel a chumi kan hmasawn naah chuan. Hetianga zo hnathawh eh lo lam eizawnna ang chi te hi kan ban hlek hlek tawh kha a ni si a chung ho tanah te pawh chuanin kan pipu te kan pipu te a lo tih thin tun laia kan la chhawm si a te kha inzirtir nan leh han inhmelhriat tir thar nan zel te pawh khan a tha hle in kan hria chung avang te pawh chuanin ah tiang hian an rawn la ve thin a tam tak tan chuan hriat than leh hriat tawh hnu nitin maia kan kalna thin ni mahsela mi tam zawk te tanah chuanin ah tuna kan han sawi tak ang chi te pawh kha umm thil thar bengvar thlak chan kha a chang tlat tawh mai a ni awle. Umm. Umm vah chap a ni hei hi hetah hian kan buh leh thlai te tiang han sawh thing te nen theih tawp chhuah hma lak te kan tum tlang leh a ni a Pathian hruaina changin tluang takin kum tawpah rah kan seng leh thei turah te pawh ngai ila a tha ang e. E khai, heng lai te phei chu chap a tha hle mai a, chhah tha bawk a, a kang pawh hmuhnawm tham tak tur a ni hei. Umm, hei hi tute lo nge ka hre chiang chiah lo a, Pu Tlangmawia te lo niin kan hria dik turah ka ngai a, ka hriat sual loh ka beisei. Umm, tha dawn khawp mai hei. A alh lai pawh thlir tham viau dawn a ni hei. Heng lai lo te phei hi chu hei kawngpui atangin a hla lo khawp mai a an inthiar chhuah velna pawh kha a awlsam dawn em em mai a tin hei hi a ram hming chu tam lo a ni a nichina kan thlir ho tak thlang lampang ami te kha tam lo hla an tia tichuan helai kawng bul vel ami hi tam lo hnai a ni thung a ni umm nakinah kan hlo thlo lai video te ah buh tuh lai te khatiang ang khanin a rawn tih lan leh zel te pawh kha kan tum ang a min lo thlir sak zel tur pawh khanin kan sawm tak meuh meuh chu a ni umm e khai hei lo hi hmun hi nuam dawn riau hlawm mai. Umm kang tha duh viau ang saw sawng lai te phei saw chu nawm hmel reuh tak a ni nakinah phei chuanin thlam a han sang a nuam viau dawn a ni umm. Tichuan hei hi. Lo hnai ho an nia umm khu khulai lawk khu kawngpui kha a ni mai a hei tunlaiah chuanin kan lo neihna hmun te kan lo neih dan te hi hahdam viau tawh mai a zip road in tiang hian enrek cut atang te hianin ahh J C B te han laih pawp tir zel a tiang khan buh phurh tawng tawng a thui tak tak mai kha tia han inchhek teuh ngai ang chi te pawh kha kan kal pel chho ta a ni umm van neih thlak viau a ni tichuan saw saw lai ahh vahchap kan hmuh ho saw pangzawl. Khawng bawk lo a ni a umm khawng bawk ho lo a ni a tichuan saw saw laiah sawnin ah inchung tle deuh te saw kan hmu thei em saw saw pangzawl khua kha a ni umm ah chiang lutuk thei lo tichuan saw saw lai te pawh saw vat an lo la awm a saw umm Pu Hluna leh a fapa Ramchhana te ten an vat a ni saw an lo tur umm Pu a Hluna te a lo tur a ni a an zo tep a ni saw an ni pawh saw umm an lo tur ka ti ngawt a vaihlo hmun tur vel niin ka hria zawk mahna helai phei vel te hi chu hei nuam deuh tur a nia a hmun hi rem bawk si a. Tichuan hei hi kawngpui kha a ni mai a heta tang hian hei heng lai lo nei ho te phei hi chuanin ahh meizial tan pah pawn eh tikhan. Buh kha helai velah hian thlai te nen khanin an nam lirh phei tawp tawp khanin motor a hlan kha a ni mai a khati ang deuh khan awlsam khawp mai tawh a na umm a hahdam thlak viau a ni hetianga khawtlang hruaitu ten hma an han la a eh tin eng nge ni kan lo neihna hmunah motor thleng thei tur hetianga hma kan han la chho zel thei ang chi te hi thil lawmawm tak a ni a sorkar lam atang te central scheme ang chi te pawh kha a ni turah kan ngai a thenkhat te hi chu umm ni hlauh thlak viau a ni saw saw kan chhoh na kha a ni a saw mi liam mah sawnin kan chhuk ta zel kha a ni a tichuan saw saw lai. Aw sawmi tlang hnuai lampangah sawn a intlar thla ta kha a ni a umm kumin lo kum sanghnih 25 a South Phaileng lo tur chu nuam dawn viau mai umm awle hei hi eh hrui a ni a hetah hian buh kha an thlak a tichuan. Buh te khatianga hmarcha te pho nan an hmang a an han tih zawh tawh hnuah khan hetlaiah hianin an han hmang tangkai leh a umm fal an han fal atan an han hmang chhunzawm leh kha a ni a tichuan hei hetah hian hrui an thlung a tunah chuan hei an hrui hi an lo phelh a saw sawmi helai kan chawihna tur thlam. A ni a hemi thlam atang hian an pawt thlu mai ni awm a ni hei a remchang khawp mai hei helaiah hian a tar an lo dah a umm khu khu sava pi te te leh ah va lian deuh ho te pawh khanin an rawn tlan ta chu chu an tam ta deuh tih ah khanin an pawt thlu ta thin kha a ni a umm sava sa hang tui tak tak kha an ei thin a ni. Ni kum chul kha a ni a hei hi hei hmarcha pho na te an nei tha hawl an nei tha khawp mai. Hetah hian chaw kan ei dawn a ni umm aw hei hi. Sangte pa a ni a khawngaih zu kal chu lah Jordan lui e Jordan lui kam ah Jordan lui kam ah a um chuan hei i va hawn tha ve tumbu lian tha tak mai te hei ba ba pui maw um mu tha hle mai a tui dawn lutuk um tichuan saw saw laiah sawn.